In lo tha em? Hei ka lo ti bawn lutuk a ar hi het hei hi kan va chhuah dawn a ni. A rawn hawng tep tawh a. A duhna hmunah tak kan va chhuah dawn a ni maw? Mi ta eh mi pek tawp kha tur kha kan hre si lo a. Hetah chuanin a buaithlak an inchuk leh hrep hrep dawn a chuvang chuan kan va chhuang e sawtah ramhnuaiah. Sharom lo haw ta la ngiau ngiau ngiau. Khua hi hei vawiin tlai chu dur ve deuh tlat. A dur lutuk aw. Khi lam atang phei chuan tlai atang hian a lang tlem zawk. Ruah sur tur ang deuh hlekin a awm tlat vawh vawh pawh vawh vawt deuh cher mai hei khua khaw dur. A bag chhiat ka dah anih kha paih tur. Vawiin hi ni hnih ni hnih September a ni khua dur ruah sur hnai dawn tlat bar thla a ni tawh a maw bar thla rawn ni tawh a chuvang chuan ruah insur a tum tan deuh tlat. A vaw thei thi thaw hei a thaw her her mai khawpui te a ri deuh velin ka hria umm a chhuah dawn a ni tihian carton ah hian kan dang a sawtah tak tak ah ramhnuaiah kan va dah ang ramhnuaiah kan va dah zuai ang a chuan. Kha kha kan lo phur ve nasa mai ma. Phur ve loh kha chuan alo chhuah dawn se. Le wa kher su. Aya. A tha em? I ti thei em? Hmm. Ka lo ti dawn mi. Dawn lo ve. Hei a tam tawh khawp mai inchungah inchungah sawmpali kan dah tha tawh a hei tungkarah hei vawiinah hian ka en a zang a lo tui pelh leh pahnih pali paruk pasarih pariat pakua sawm sawmpakhat sawmhnih sawmpathum sawmpali sawmpanga sawmparuk sawmpasarih sawmsarih sawmkua sawmkua hei tum hnih leh hnih nga ehe pum 25 hei lo lo in tauh keng e pum 25 a tui hnai thi the ani hei pum 25 ania ni nga leh ni nga leh 14 engzah nge ni nga leh 14 a hma in pali ka ei tawh maw bawk ana Di thum vel a ni tawh a ni. Tui hnem tawh khawp mai hei. Pakhat khu saw tara sawn kan vat chhuang e. Hei hi an chuk rawn a hei hi ui awm khawp mai dawn ana. Ka ka khawngaih deuh a talh mai kha chu a duh in rawn sawi bawk si lo a duh ho khan. Saw tara sawn kan vat chhuang e aw. E khi chhawrhthla pui pawh a lo lian tawh hle mai hetlai hian kan va chhuah dawn a hian ram ruak helai hian ram ruak a awm a tiang kan va chhuah dawn a ni a uiawm dawn hle mai uiawm chu hman hawng chhin teh inchungah hian ka dah ang umm eitur a hmuang maw eitur a hmuang maw. Hei ui ui chung chungin kan chhuah dawn a ni kha maw? Khawngaih reuh khawp mai. Kan khawngaih lutuk che mahse. Ei a class hei on. Kan vulh thei tawh lo che i thian tiang khawi. Kan vulh thei thlawt lo che a ni e nang chu. I thian ten an mil si lo che. I thian ten an mil si lo che a tahan i puina dah mai dawn che a ni. Ka chhuat kan chhuat tak tak dawn a. Sihal ten an lo lak takin zanah ka khawngaih deuh a chuban chuan hei hi eh kan khua Sedrawt maw rip kai te in kha nia eh Gaza ho ina an rawn ka bomb ina rawn den kha nia hei oi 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 hei a chhe pai vek a. Tah hianin zan in chu lo riak se a naktuk a duh duhna tlat chu. Tihan lo awm rawh aw. Tiang kan chhuah zalen mai. Hei hi ni e hei en bungraw engmah nalh alo ni la peih tawh lo ni kum khat chuang a ni tawh hei pawh hi a hmu ngai lo tan chuan a chhia thil chhia hi chu hmuh nawm ve hrim hrim a ni thil tha lo lam ai hi chuan maw chuvang chuan kan chhuah san ang hei a chung te pawh hi hetiang hi nia maw ut rem ruam mai a ni Jerusalem kan awm hlana an lo bawng keuh kha a ni hei. Electric te pawh saw sangha ang mai chuan tian kan artui kha kan dah chu ka thutthleng ah kan dah tawp a chuvang chuanin kan va seng hawi ang e. Hei rawn hawng pahin artui rawn hawn teuh mai a tak tak a hei kan kan artui ve anih hi kan mizo artui zah nge. Paruk. Pakua sawmpahnih sawmpanga sawmpasarih. Chhiar vek ang a. Sawmpakua hnih khat. Hnih thum. Hnih thum. Hnih nga. Hnih nga. Hnih sarih. Hnih sarih. Thum khat nih ko a in lo meng rum ka ring a thum khat thum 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 nga thum ruk thum kua thum kua Sawmli li khat e khutah eng zai la dah. Khutah pahnih la dah maw? Li thum. Pali ei tawh a, li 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 nga li ruk li sarih e hei. Li sarih. Li sarih ngawt an tui ve tawh mai hei. Tunga ei ve duh che u. Pahnih nan tui tlat a nih hi. Pakhat tui chu ni thei lo e. A rawng a mawi tiraw? Mawi tak a ni. Tial rak mai a. Mahse hei tak hi chu zo artui tak tak pangngai tui te pawh an be hei. A plain ve. A tak bik tiraw? A plain ve. Tiang hi chu a hriat hrang deuh ta hei. A zi chik chek a awm. A zi chik chek a awm. Kan ngah tawh hle. Ka chhin dawn sin. Aw chhin rawh. En lo tui hnem leh tawlh tuk maw? Engzah nge an chhiar ang? Pathum, paruk, pakua, sawmpahnih, sawmpanga, sawmpariat a ni em? Pahnih, pali, panga, pariat, sawm, sawmpathum, sawmparuk. An pathum hian an tui maw le tih tur hian a ni. A hnuaiah te khuan tuina tur ka siam tho khut e. Hetah khuan chuan an tui duh lo ta a nih khu. Hetah hian an tui a tha zawk. Inah khian engzah nge awm kinah chhunzawm rawh aw.